April ni sompanga kumsang ni sompariat niin kumsumnga paruko upa yashiko yasudake chuan an chena Yorkshire English Village anin file nuam taka chuan a piano chu nidangang thovin atifai hliau maya aki zongzong te po dimdoi takina showa chuti ro chuan aki chu a metri palang ti hlau khop mai ati zwa chuan an le khabuda na lamte chu atifai molmola chuti lai tak chuan anin pun lama savachep nau le lir thei tlan thomte mi in be thom ri te chuan alung an ti oi ti sha takin athil ti lai chol mewin a thlir dau dawa ma se kho harna le lungai nein aril ru chu ronlwa chunzomin adin mun in thlakna salutuk chu lungoi har ati hle ani ama chuan world class pianist ni chinin Londona College Chabert Paul Royal College of Music piano tum zirtir tu na athok china British lal chung ko ma te po athiamna alo phau chuak phave hel to ni ma se tu na chuan adu wangreng po ni lovin anau Rina yasu take wangin a chol sanangai ta a Rina I angai to chwa wangin thinrim takin a pindan lam chu mela khodanga khan umle mai se kan thatlang zo kang mole tin angai to nau na wa an ina Rina ron ho chang hian anu le anu chapa chuan thil dang engma an ngai to theilawa Rina chu engtik lai poa anjil rulwa to le an thupui berani an chung kwa hi member palini in nu ber kumsomria ta upa yoshiko kumsomnga paroko upa an mi panei chun taka hero kumsomnga pakhat upa le Rina kumsomli pakwa upa ten nia pa ber hian abora santoni anu nau hi an mani to ka an ngai tom lo chin hlemaya yashiko chu pianist thiam taknin an nu che pa nei chun taka hero chu thuziak mi larve takani buka mase an unau zinga te berle an duat ber Rina ero a unau te aya thiam thil le fingchung chuang taknin anu poin aring tokin a chuang chin hle ani Greek chong Latin English baka Japanese chong nal takin mang theya he baka hian an mani chung ko man tur bik chong shan po asiam bokani lemzia athiam chung chuangin amoi thei hle maya leisak dil ngong te po anum lain a hlutna le aril ru sena te chu poisain a hen zo lawa ngain a shel phal ngai tlat lawani atet lai chang toin lekha thiam thein school chaberbera sponsorship muin alu china high school graduate noa athiam theya wangin full scholarship mulein khovel huapoa university chale lar University of Cambridge alu thei hianani engtik ni ai emo chuan mirau puitak alani nge yangan ti china masi ami sia chuan nelom lo deuh na hi neya a thinrim thok deuh thut hi midang hau pop mai te hi shelawa masi a thinrim arele mai china wangin a chenwal tha tele a chung te chuan ngayan nei to ni nima sela University of Cambridge changa a graduate chang cha hian ami sia chu adang ta hle maya an ina chul mangina ho china chumdanga thinrim hlut rele mai chin khan ni khat mai po ni lo ni engum sa ta chungte a bedu lawa enge thinrim emem chanan zolain a chang du ngai bok se lawa kar khat lai chu a chungte bi me alovin a pindana ain khong char chara hemi nu chang hian a chul top khok ani lo chuan a chungte chu a bengai talawa a pindan mai ni lovin anin chu a chwa san kha tial tiala a ma hun turin aril ru ti ha ve de wanyang tin an en liama mase chu chu ani tin nun dani chawin anu tak ngial puin a be chung zo to lawa chutiang reng chuan chang khat lian che chu aruma ain khung ta nei chu a chang chuan a chung te poin Rina chu a ve ti po an thengil china an chenom te phei chuan khodang emo ramdanga dai tura te an lo ngai zo kani Yashiko in chutiang thil zongzong angai tuale chuan Rina in a chatlai hun zongzong a pindan chunga a mang zo te chu angai zo khiala ai ngai to lung pom hlawin ati tur chu ati sok soka ati zo chuan dim te in Rina pindan lama chuan a pheya Rina room kong khar chu a kek data Rina hian beng cheng angai theilo wang hi ani Yashiko in piano po a ina tum thei to lo Rina kong ka a kek zoa aril ruin number chiarin number somthum thlenga chiara Rina in kongkan kekin lutlang nga lo turin ati wangania
second som thuman char zowa arem ti chuan alu tir chau tur thu a soi chin wangani second som thum a char zowa chuan rina chuan lu tura shilin yashiko chuan kongka chu dimte in honga ruma chuan a luta room chu a thim khupa anau ti thinri madu lo wangin an mit ain ton lo nan noilam bi chugin rinai chu eina thleng bal te chu a seng khoma aletle ma chuan anau chuan engna ber nge boy puitin ami sirin amel zawa rina hian a chung te hena khovelina a chin chiale angai hlut emem tur thil a siam mek thole engma beng cheng adu lo thu alo soi towa chu thil boy puya chuan a taksa le a tharau thlengin telvena a nei thole a chung te point changkai na tur an la nei don thu soin a huna chuan a shil mai tur thole chu wang chuan eng thom beng chengma adu lo thu a soya he thil boy pui hi eng thil che nge ti ro a soi lang lo thung ti chuan yashiko chuan rinai chu ina thleng bal te chu la chuakin fai takin a sila na tho theinan in chung te chu a fai turani rinai na ti wangin yashiko chu anin ti fain a ha thin hleya a na po a chu sanangai pha ta hia rengani a thleng sel fai sa a shuk ro lai chuan anau Takahiro chu chauka ron lutin rinai mamo vel dora lam kho ma hun le to thu a shila ti chuan an unau chuan dora kal turin an chuaka adika tik chuan yashiko hian an thil tiang kim chu rinai tan ani zel wangin a kham ro to hleya ma se a me lai ro chuan engma atilang lem lo thung Takahiro hi chu yashiko a in adang lam zoka anau rinai in a hlotlin pui thei tur thila boy pui du pho chuan tiin riludam takle rinai huwa chuina po nei lem lovin a thu ja chin te chu ban sanin na nei lawa ompo poi ti na nei lem lawa rina chu engte kai mo ala hlotlin chu a ring het lata anau hlotlina pakha zinga atel ve tur chu alom emem zokani hewang tak hian rina poin a u yashiko a in Takahiro chu a po zoka amamo lam khom ngai te po hero hi a shil ta zok thinani hero le yashiko te chu dorakal turin ina changin an chuaka an kor chung hak lai chuan an hmai khoin noilaman bi tlata midang nena an mitain ton lo nana an ti ni in hei pu hi rina in a thil ti laya a hlotlin theina na thil poimo tak an ti nge ngai ni ya a soi wangani ya pon lam mi ti nena in kung kaina nei athiang lo niin a soyani dora chuan surgical spirit an leya hei hi damdoin bungrwale manrwa ti fainani yin mitlunga kan hmu theilo nanna thlen thei shik sang sang thanan an hmang thina chu thil an leizo chuan lekha budora kalin kutse manga mi ma hun shil theina chungchang in ziana palm reading lekha bon leya azwar tuin poisa kirpa alo byak poin an kor chunga in hliain noilam bi ronin an changa an che sia chu dur ngak tu poin mak atingang mai anin an thlen chuan kong kharing kal chu cha bia hong tamai lo chuan an han ki khma sate te ya nu ber chuan chung lama changin akal na pali te chu cha bia hongin ina chuan an lu thei da chawa anin cha bi chu pon lam khoya ma ken phal sak an ni lawa an khoi lo kalna lo te bota se tuwemo an ina alu palwai chuan rinai thil boy pui chu ape fel main khovelina sianga engki ma chevek thei tin an mani ina an lu don poin kik phut lo chuan lu thei ani lawa akal na po pakhat mai ni lovin pali la yan da belani yoshiko chuan an thil le chu rinai kong kharbula dain akong ka po ki klem lovin akal san maya a hnuwa rina chuan a bungrwa te chu akut chau kong ka tilorin abana yoshiko chuan alo en renga rinai ban te chu a cherin ara pom lek lek to zokani nithum aliam hnu april ni sompariat kumsa ni sompariat a chuan yoshiko chu chauka choin le khabu chiara chuti lai chuan rinai room omna lama Takahiro le rina te in bithom chu sia ma se Takahiro chu chumdangang thawin rinai room pona chuan chuin chuta chang chuan anin be mai china yoshiko chuan ngai ven emem lo chuan le khabu a chiar san le maya ma se Takahiro thu soi chuan a benga ver em wangin a le khabu da thlain an ngai thla chianga Takahiro chuan engtin ngei ti thei chu chau chu a to khleinem i tharau chau chu mo
au kia chuan hero chu alungoi vak lo mel hleya yashiko chuan thilom zia thli thlai turin hero omna lama chuan a pheya ma se hero le rina te chuan anin biak na chu anti tom ve ngal chop chela hero chu ka sonin yashiko chu rinai pintan lama chuan tim te in kala kongka kiklavin abeng do ha hian rinain engeti ngai thla ka tuma ma se rinain akhum omna lampana akal ri bak chu sha tur omlovani chawkalama chuan phein lekhabu chu chiaran tum leya ma se mithla chuan anaw rina nena hlim takle engthol taka anin fiam shin lai te ngai toin alunga chethar hleya rinain university kal nuwa chulmanga a ho chang te khan an lain kom ngein pindana enge mosoin anti ti siam siam zela ma se kumsang hi som pathum khan an una wingkara chuan thil thlenga oma yashiko chuan chumdangang thovin rina chu akudzia ensaka rinai kudzia hi adangdain cement line anti mai akut pha chuan awang zonga ngil taka inrin phei hi oma hetiang hi mishing kudzia awang hlenin an soyani kudze enna hian hetiang cement line hi thil chatak ani lo chuan thil chalo tak lamako ka a chalama chuan chutiang kudzia nei chu thlaraw lama shiatna fing tak nei min nia a chalo lama ero kudze nei tu chu natna hlo tak vei tu remo miswal tak alan don ti na ni rina chuan thil chalam ani be sei hleya ma se yashiko chuan a mani loka thil thlengai twa chhuakin rinai supermarket a kal chu a angle chiam maya chu wang chuan anei tu ten an dora kal ve an rem ti sak to lawa yashiko chuan chu sheranin anaw fiam nan o he cement line wang hi ni mo supermarket a khan ilo an le chiam ni ekal ve po an phal lo ni miswal rap thak tak turin nge yang tin a khivur maya ma se abe se lo takin rina chuan alo ho em mai chu lo niin akut po son pu pain yashiko chu mimol le engma shelo tin an khum ship maya ka thlarau mita ka thil mu te hi ishelawani kha ka thil shat le mu te hi khovel kalak mu tir veang nangle khu da supermarket a chu me zuar te khu chuan in she thiam ve lawang ti hin yashiko chu kuthlakin a chher te ngek maya yashiko chu mangangin a che twara taka hero chuan a chel thai shamani rinai chu thin chhevia ma se tharuma tho ngai lo wangin anu chuan damlo na enge motak anei ni ringin doctor nena po shwaya ma se doctor chuan atak salama har satna nei lo ma se ariru lama har satna nei ni na lang psychiatrist panpuila chang ti na lo rona ma se rina chuan riru lama har satna nei ti ain pom du lawa tharuma tho chana chuan yashiko chu apu 5 veka hethil thlennu changche hianani rinai mi zia adang lam chau tak ni chutia thel kal to angai twa chwa chuan anaw rinai in thlak chana chuan a main demin yashiko in kha thu a choi chwa kha ain chir hle maya ma sen una win kar siam chat le ngai na a shemai ri selo kar kha chuang chu taka hero le rina te in bechin chu yashiko chuan a she thoi deuh chena an chunga soin an phun reception zela rinai eitur po taka hero hlirin a siam sakto ti a she zui le ngala atlang puin anu chu anei rongbol tu ani chena hero e siam rinain a chang phei hi chuan chu te chu a e bang nem chin hle maya fitli le inje som pakhat chawa sang ni in keji somli chawarit ani sa towa chu e tlem lu tuk chuan a thiam yang ti hlawin yashiko chuan rina chu angai tua khup mai ti chuan mei thla ni kha chu rinai chu in thleng bal la tura akal chu rina chuan chu chete mai na khoi lo ti yashiko in mu chuan rina po en lem lo chuan pindana chung lo tur anti po sherang ma se rina chu e thaturina thia rina chuan a chang lem lo yashiko poin a chwa san zui maya ma se hero chuan a hnuwa yashiko hena chuan rina in arumakal turin adu to lo che a cho ina thleng po arum po na alo da chhuak anga ilo la zel mai don nia tia rina hian changkhat lian ze chu soituangin anina chwa san to lawa inthiar tur le intify tur poin zanlama achung te muthlanin inthiar na le bualin chu a hmang chau china ni august thatira chang chuan yashiko le hero te chu dora kal turin rina chuan atir ngun mal ta hleya surgical spirit la an le hnemin
an lei ngun chin hle boka engata ne mem nge rina chuan a hmanan chingai lawa anin te chu tifai turin a chung te shel ngona balthem te po anin chunga chuan a tur ni lo ati top mai bok sia a pinan chunga surgical spirit alak lu te chu a boruak pai turin ada chuak ngai lawa a room khoila yemo chuan ada topani hmelani August ni sompariat kumsang hi sompariat a chuan hero chu rinai room kongkhar ngengin a chule towa zoite tein rina chu bia hero che ziale a chung dana chuan anin hawani hmelhleya hero chu a chung ring tual tuala yashiko chuan makti takin chauka chengin alo en renga hero chu ding hluain rinai room lam chu hoyin ka shil che ne lom ni I tharau chawa tok lo eril ru thak lero a theilo ka ti chu tina au tuara yashiko in nga eventuma awapan nai chuan hero chuan rinai room kongkhar chu hongin alu chuya are ngal tok tlok mai yashiko chuan makatin are ru nom lo hlemaya anaute pani chuan a shiat velo tur thil engematak tin nei ti chu a hai bik lawani chauka chuan ngakin rinai room atanga thoma omle omlo ngai venin abenga chikara ma se alare tlok mai minute sompanga nuwa chuan hero chu engthol mel takin rinai room atang chuan alo chhuaka yashiko chuan enge thlenga tin alo zot ngal thwaya hero chuan noi vunin rinai thil ro pui tak boy pui chu a hmur kan bok thai chep to tin a soya hero chuan a hmain rina in a shil to chekha he thil boy pui a hian ke ni po minlama mo dona a huna chuan in chemaya ngati kha tun hi a hun chu ni tin surgical spirit an leile angai thu soi nga zata yashiko point zona zot boy lovin an unau chuan dora surgical spirit le turin an kala hemi chum hi chuan chum danga an le zat le thum lein in an thlen hnuwa chum dangang lo takin taka hero chu rinai ruma surgical spirit nen chuan alut langa minute somhnu vela ron chuakin yashiko hena chuan rinai rum kongkhar bula vakalla ining kar siam chat ain pe toe eril ru omte va soila athel ro pui boy pui me ka hian thuk zokin mun poimo ichang ve theyang dina shila yashiko chu angoi vungvunga rina in athu soilo ngai huat lu tuka wanga anona chenga apai bo mak theile ama wanga hun har sa tok na sal tuk chu athinare ma adu thu sam zong tham ralin a chhande zong a kalsana ngai pha ta de chuan are run tina thar hleya chuti rwalin rina in aningar siam chat le du chu alom hle thunga anau chu angai hle bokani kongkhar ngyang chuan awa chuwa atira chuan engma soilavin angoi vungvunga rina poin thoma nei lo ma se hnuwa chuan yashiko chu in bunrakin an una wingkar hlal tuk to te siam chat adu takset thote soya chumdanga hetia rina i biak changa rina in anin to chuan room kongka chu rina chuan achum ri bur china ma se hemi chum hi chuan rina chuan angai thla uluk ve hle ni turani yashikoi thu soilai chu ati boy e lova yashiko poin athol huaina in sha a an una wingkar zawlu tukpo azia to tura abe se ani atuka surgical spirit an lei hnuwa an hole hnuwa chuan hero chuan yashiko chu rinai ruma lut ve turina tia ruman lu chuan angai te bokin alo thim khupa rina chu khuma lo muin hero chuan yashiko chu until ti tur ta shilin rinai master work step nu hnung berani thu soya surgical spirit chu rinai taksa puma chuan an chul chhuwa kanga yashiko chuan engatan nge chu thil chu tiangai aman phalawa mase soiboy lovin hero soyang chuan ative mai boka yashiko chuan anau ruma an lu tir ve duringot po chu alum emem to zoka thil chu lo soya lo zo boy sek chu atum lovani meni somhnu vela chuan ruma tangin an chhuaka hero chu kalsonin yashiko hero anau rum hengin achuwa aril ru omte chu soin ain bun ruaka rina point kongka chu achum relawa kar kha chung chu ni tin deuh tho surgical spirit lein rinai taksa chuan an chul chhuak thina yashiko chuan anau chuan beloma se anin po sotin asha thina ni ti chuan September ni somni panga kumsang ni sompariat alawin hel chhuaka yashiko le hero chu surgical spirit lein an chhuak leya pharmacist chuan hemini hian ni dangang lo takin engatana surgical spirit chu le ngen ni alo zo chuan
yashiko chuan anau nen anin karpo a thale to anga yin anau chuan thil ro pui tak siam chhuana tura boy puya enge ni che chu kan she bik lo ni tinin amamo tam tual tuala ma se karing to ka thil ro pui le hlutak ani nge yang tin a soi deuh dua ani na taka chuan yashikai tu unau pon laman chwa hian an mi sia amak thin ema wangin midang puin biakena an ento lo shim shima yashikoin hunrei tak nuwa pon lammi a bele chu hlim hle ani an hon nuwa rinai taksa a surgical spirit an chol nuwa chuan rinai kong khar phena changin classical music lar tak walls of flower chu kumtam tak nuwa anaw rinai tan atum saka rina point angai thla ni ve ngei turani kungka chum dot thom engma sha tur omlo yashiko chu a hlimin limna mit tui alwang zung zunga piano atum zo nuwa a chen fel le che nuwa chuan kongka inchum ri dot tri hi sha a ma se rinai ru ma changin anilo an kongka pui lamani kongka chumpa hian police kan ni ye kongka hong ro tin aron out maya yashiko in kongka honma chuan anu chuan cha bigin an kalna chu a hong te te a zim te hian kongka chu honga kalbo ro tin trong ring hlau tak hian alo hnota ma se police ho chuan kongka chu pot hongin yashiko in abi dek dek chu police an lo thahnem ngang mai pona chuan kangchel motor te EMT ba ka ambulance an lo ding khup mai ani police officer pakhat chuan kongka chu pot hong thuain in chunga atlan lut ngala police tangpo tlan lut zui chak chakin kongka to pho chu an hong zung zunga rinai room kongka an hong che mai chu police te chu ding choin lelam hoin engthil nge ni ngai tin chungkam shat nom lo nen chuan an phun lung lunga arim chat ema wangin an hnar hupin rinai room a chuan an luta an radio a chuan EMT biain ina chuan liam le mithi zona stretcher nena lut turina tia ti chuan EMT ho chu rinai room a lutin rina chu an zon chhuaka ru rawang main rina chu a chair towa amit khur te chu alo thuk vek towa mitam hutu te chuan ara pom hial zok niin an soyani he thil thleng hian rampumalwa hne hleya rinai thil siam chwa wang ni lovin he chung ko a thil thleng wang zok hi ni thil thlen dan tik tak chu he tiang hi ni rina khan april kumsang hi som paria ta khan cho ei to lo shim shima hero le rinan in biaka e tharau chau chu atok lawati chanpo rina chuan a tharau win engkim sia a chom tlata wangin cho eve angai tu lo ni na soya thlathum ral lein august ni som paria ta dingmewin kong khar phena changin hero chuan ka shil che ni lom ni i tharau chau kha tok lo ti na awa rina in a chang du lo loya ngain room kongka chu hongin a lota ma se rina chu alo che e lo alo thireng to zo kaloni hero chuan rina chuan a chung te inrol a hun ti a shil na ngain a du danin thila kalpui ta a surgical spirit po ale ngun tol tola rina chu a thil siam chwa tur ro pui taka wanga che theilawa langai zelin spirit chu a chu zel buka september ni somthi panga a yashiko le hero te pharmacian kalkhan pharmacy sin engatana surgical spirit chu mamo ngen ni azo kher chanpo damdoi dora an kalapiangin anuwin anrim che thei e mema hemini phei hi chuan anrim chu ater hlel omin mithi to riman nam huam huam maya a chan yashikoina soya doran chwa san hnuwa chuan pharmacist chuan ru nuam lovin police te alawsha tir hi loni police te khan rinai ruang karuk vel malamathi to kha anwa muta kha niya august ni sompariata aboral ani mela yashiko in kong khar phena rinai laka ain bun ruak le piano atum te kha anga irwat na vek niin chutyang thil engma thlenglo ni tinin rinai ruang chu surgical spirit chu sakin rinai du danan injinga mase ani na taka chuan chu spirit chuan rinai ruang chu a troi chemai tur lakata aveng zo kaloni yashiko taka hero le anu te chu dan phallo hunrei tak ruang kol le cheibol thu buai an siam saka rinai thi chan hi chiang taka sha thei ni lo ma se chu ngei re lo ta wanga thiani chu an ring ta berani an thu boy orte hi court chuan a hli saka chuan ma chhon tur chuan an ril ru fim lovin ril ru lama har satna an nei vek ni na soya
yashiko hero le nuber an kumna changin rina chu athi ti an pum theilawa surgical spirit chuan atharau chomin ala ompui reng niin an soi ve thlata riru en kolna dongin an ina hian kum engemusa chu an la cheng zoya rina I athi to ti chu an pumle pumlo sha zui tur om lovani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni